President Tian Ho te nu paron langin annu chu achau ema thut pha a boka Tian Ho chuan tikhan lo chol ha dam roti in chwa sana dui pa ina kalin an company chungchang te soidunin Malina chungchang po an soi chuaka dui pa chuan Malina wanga afanu a depressed thu te soin Tian Ho chuan company tanga chwa tir donin ti swal eng ma anei silova ani na diktaka chuan dui po in athu in no chuak thei tho lom ti in in hnial tana dui pa chuan I chwa tir phal tak tak lo wanga ni chu inu puile ifanui hmangai ani chuan Lina chu iban emang chunu chu imhangai zo ka ni chuan inu pui fanau te kalsanang che ati mau mai Tian Ho chu thinrimin kanu puile ka fanu hi kanun na iPhone ka hmangai zok ka company le ka chhung kwa enkol tur hian thei top ka chua ka thil tum min ti kholo ni chuan dam chhungin melma kan ni ang ti in thinrimin a chuak ta hal me a chuak che chu dui pa chu boi tanin a thotha thei talawa damdoi chu hanban phak sha matuma ma se a thei tangang lo ni kho a shelo zui ta ngala vice president dui mu hil chu phone call ronkal chuan ati hara a han chan chuan le apa duwan chu heart attack wanga aboral thu an lo shil ta dot mai Tian Ho te nu paron lang chun zomin apa an vuiliam zo che ani a Tian Ho chuan anu pui trap chu mu she om ti in amit tui shuk saka hantuma dui chuan min khoi su kapa mun nung ber tu ini a anat na ti chuak thei tur zongin ril runa in siam niang ti in amo pu a Tian Ho chuan heart attack te chu thil thleng thu tania shat lok thei ni hleinem ti in han pha ve takna a aril ruwa ero chuan apa nen an in biak dan kha sherengin she om ti ruk na lian tak aneya bo shuron langin han zai ngya latum thina a o ina dai rei theilo chu a buai puina ning ema doorbell ron ri ina va hon saka zirui lo ni a concerta chance thatta ka pek chu lom thurun soin mitam takin min du pha a ichunga kalom tak zetani ti in bo shu chuan ka felwa ani lo nia ka shok chu na lo se chuan ka kian lo to pang che ti na lo changa zirui chuan damdoi ka lo ken sak che a he hi eila I shokna po zia de wang ti in a thil khai lai chu pe ka hantuma ma se bo shu chuan kamamo lo lalet le ro ti in kong khar a khar sana Director Yu le Vice President Dui chuan apa ina ron lutin Director Yu chuan Tian Ho chu I mu du ma lo ron kal ri lo adua mamo inei chuan min lo shilla suni ka ron pek tir thin don chenya ti in an ti duna shawani le zirui ron lang zomin zirui apartment thar tura kalin an han enkwal vela chu apartment chu zirui chuan thati in shawani po chu lom thu shila thil pek te han pe vele a shawani po hlim ema Zirui chu shooting te nein alar chhotan ta hle mai Jason po in tuilo zetina che veta a shewani chuan Jason chu ti lom tumin thil pek lama aloram tang ve bok nen Zirui chuan an company tan sum alalut na sa tul boka chu wang chuan an ho tu te puin an du sakin an ho tu te atilom thiam bok director te mai baka president po in a chuangin a fak em renga bo shuron lang le in ani telina shokna chuan zwal lama pana a opo dikto lovin ama pu amang angtana magazine zirui thlak te chu thlirin a shokadom ringot to a chuti lai chuan jinjinin ron kolin bo shu chu a opo chuak thalei theilawa minti boy su kamudon ti in a changlet shama jinjini chuan o tang chuan omdana diklo ni ti che thiamin reilote a bo shu ina aron thleng hala bo shu chu khuma bok khupin a shok chuna ti ema wangin a lo dum rengmaya jenjini chuan enga tinge a engthil nge thleng ti in mang ang takin a wazota bo shu chuan ka shok ti ba kin a chang theilo jenjini chuan kai thawin damdoi ina shwai tange a doctor chuan a o in a zo lo thlenga a o man lui wanga a shok lama har sat na to kani thu chu soin serious lu tu kani lo thu soi chuan bo shu chu thoven mel setin anuya ma se doctor chuan chu tianga serious lo ani rualin I o in ngaya o to lo pha thei idam chungin I o danglam pha thei bok ti in han soi zoma bo shu chu anui thei to lo a in dom kun ngal me a apa ina kalin yirani nena chuan doctor ina shil te chu shil chhonga amalam huna a o adanglama a zai thei to lo a hlau zia te chu soin chuti lai chuan keshini po mang ang takarun lutin bo shu nena chuan USA doctor pantur kalo ngai to ang ti in bo shu chuan intiboi du su ngai to amani leinem ti in keshini chu ahniala chuti lai chuan apa ron chuak ve in apa la chuan USA keshinin doctor lo ngai to asela iwa in check up anga
thil dang zirin ni om nga lo nga ron tile kher khera bo shuril ru ha to nak la ya chu tianga apa ina lo soi le chu thin rimin a chuak taw ta hal mia boka president tian ho ron langin anupui dui pa ina chuan kalin dui pa thalak chu ena khamini khan ka soi tum lo top ka lo soi palani ka company chau hi ka ngai to ani lawa ka chhum ko tan sum hai na hnar ni seti ka du wanga company ringot ngai to ka ni a min mu dan ka kalo ngai dik lo zo ka ni ti in atong kam moi lo na chuan ngai damadila chuti lai mek chuan room le lama tang chuan an nu aron chuak thut maya tian ho chuan zam deu dui chungin inai omti ka shelawa alo ti thuaya an nu chuan ka omti shala kha thu khai soi lawang ti na ni mo aron ti ngal maka tian ho chuan thei top chwa in soifia tumin an nu chu hanbeng dai tum ngela akwa beta duiri runal tuk chu engma po soi theilovina trap zoi zoya an pa hne na chuan engtika emo ka hmangai chunzom theilo hun che hi athlen ka ring ngai lo ati a an pa chuan makti em in akwa lai chu thlain enge i soyom zia ti na zota an nu chuan thil dang soizom lovin chuak ngai ro ti in apa in atang chuan an pa chu hnot chuaka bo shu ron lang le in movie en meka yirani ron lutin bo shu chuan ma ni chawa movie en ka du ka ti kha enga tingei lo lu avati a yirani chuan zan khwa in heta hiani oma kapa in breakfast ei turin va ko ro min ti lom ti na changa abula chuan thu in doctor thiam tak azon mu to thule karle a in check up tura kalangai thu shila bo shu chuan du lovin achang chuan beidon san mai hi thazo ka ngem o ti ka ngai to thin tuna ka shokna le ka obom thatlo wangin zailama pu eng ma ka chunzom theilawa pathianin top san samin du te hi ani ang ti ka ring thin ti in aril ru chu u hne na aphora yirani chuan chu tiang turani ngai lo natna khir khan po ni lawa doctor tam tak ron turan oma kapa du da na kal top itum ta mi thil ei phot ro hetianga om ring turani ngai lo ti in bo shu po chu athau nala breakfast ei turin chuak ve tamaya chuna chuan bo shu chuan music lungai thak tak ngai thla in khuma amu renga apa ron lutin golf khel puya ron soma bo shu chuan golf ti chu putar khel che lom ti in a peilawa apa chuan hetiang hlandem lu tu khi ngai thareng su che thathau na le phur na asyam lawang che ti in alangai thlak lai chu ofin ti hlim alo tum shama music hot lam ngai thla tur te na lo shil ve boka bo shu chuan apa ten an boy pui lu tukle a om dan turan shil reng chuningin ka apartment a ka hodon heta hian kom pe to lo ti in a chhuwa san le a president office a zenjeni ron langin president tian ho nen bo shu chungchanga anin berona yiranin an in lama shwai ho thu te ashila president chuan tu nang huna zai theilawa han omle tari chu poiti in a thin rim let ling zoka zenjeni chuan hetiang ani ta ka chuan bo shu contract hi ti top mai ri ru ka ngem a han ti le a president chuan engwang chuan ngemo kan ti top ngotang le tu ma hetiang ti top mai hi ka du hlei nem ti chang le tin bo shu dam lam na chungchang hi tu hne na ma soi chuak lo tur le press meet ma a po soi chuak reng lo turin a shil ngal boka zenjini chu yiranin mu adu wangin cafe pakhata in komin bo shu natna chungchang chu soin yirani chuan engma ei du silawa zankhwa in movie ena mutpu amu hil silo a om dan hian min timang ang tak zitni ti in zenjini po chu bo shu om dan chuan timang ang ema yirani vek chuan tunma a apa ne na anin haupo in hetiang a shi om anti ang hian ala om ngai lo ti in zenjini chu ashila zenjini po in tun tuma anat na hi chu atwar hle ni mo ama mu turin ka vakal maidon em ni ti ngala yirani chuan adu apiang ti sakla ei tur ei tir ngei la ka du engtik lai pon abula om reng theila ka ti khop mai ke ni thu chu azom du box si lawa min pui sham ro jen ti in jen chuan te reng mai lo lungail tuk su ti in bo shu mu tur chuan akal ta ngala bo shu ina avalu chuan bo shu chuan games lo khela en po en lawina lo lu ti po she om lo tak chuan a khelai chu khel ngata zenjini chuan kan panin khelila avati a bo shu chuan khelila alo ti ve maya bo shu chuan a games khela po chuan a ril ru pe chuang lawa zenjini chuan chaktum pu in khel hlei nem le hanti a bo shu chuan chaklo na hi ka pom thei to lom alo ti wata zenjini chuan i shokna le i ochang lo wangin i depress ti ka lo shia a ma se mel le yom dana engma shiat lo mole an ti le ngala bo shu chuan thuthanga omani mo ani chuan min kalsan ro ati muka zenjini chuan zanria va ei chua kila ti a bo shu chuan ke ei pe lo ati takna in
Jenjini chuan I dudui ei don nia ka hausak lai taka lo ma ti wangin bo shu chuan I inchir lawang mo kalila ti in zan re ei tur chuan an ron lang chhun zom ngala bo shu chuan ei du zong chau po ni lovin chi sang sang man to ber ber han order lui saka Jenjini chuan a man tlom ber sup chau cha ve thunga waiter chuan hei chau hi mo I du ti na lo zot no na Jenjini chuan oh ni mai ro se ka in dait lai ania ti na chang da ya bo shu chuan a lo nui ru reng boka Jenjini ne na chuan helai munami hi chu aman to pia tui sin ti in bo shu chuan ron shila Jenjini chuan apoilo ka kal top na ber tur ani thau ti na chang le ta bo shu chuan chu tiang ani te chuan aman to piang ei ta jok che order bel le ro halo ti ve wata Jenjini chu a thutum mak to a wine man to zet mai chu inin an ti ti du na bo shu chuan a zai thei to lo po in engma te pe to lo thu so in Jenjini chuan chu ti mai a be don te itum ta ka thil tam tak ti turila ne lom ti in movie pakhat Peter le putar cancer wanga boral ta ten khovela thil ti zo lo tam tak an la nei thu te shilin nangde chu chu tiang em po ila ni hleinem izai thei tori lo chawla nia he tiangin beidong mai su inat nangot ngai to lawin tun hu ni vacation angin mangla I thil ti chak ila ti thei si lo te ziakin I ti thei huna tan mang dai la ti in a phur omzong le a hlim omzong ngot ina lo fui mol mola bo shu po chuan ngun takangai tha in angai to muk le a Jenjini ina a hon hu chuan shawani chuan zirui chan chin ngot mai chu lo shila fans te ma anui mel moi zia te a mel that zia le a pian zia moi tak anei thu te scarf a lei sak thu te chu soi a soi chula a scarf lei sak chu phorin Jenjini chuan a en thadu mangmi alawa Jenjen en te a moi ti em a lei sak ve to chem kha e bo shuana pai dai tak ti ro ti in zirui chan chin ngot mai chu phur pui luta Jenjini chuan engma soi pui lem lova en po en du lem lo chumi zana chuan bo shu chuan mi pakhat thu ziak charin sky huila idu em mai nen chuang dunin asang berlai inom lai nge in kis tumla ikis thei chuan chumi chu idam chung ko pui tur ani nge ti hi chher fu no la aril ruwa Jenjini ron lang halin zanri an ki la ya adam lo hun chung chu vacation anga manga ati chak le ati du zong ti na hunata na mang tura ashir chu angai toilet veng venga Jenjini chuan bo shu dam lo na chungchanga bo shu tan zai poi mo zia soin a shok le a obom har sat na nei chu a enkol dan tur mi pakhat ne na thuron lak tumina type meka chu ti lai chon computer engineering an zirlaya an senior pakhat kolin mi pakhat tunge ti a hriat lo chu a IP address check saka hriat chwa sak turin angena atu ka chuan bo shu chu ron langin phur fe in sunglass bo tur ro thang na samaya Jenjini chu valutin engber hinge ka thanang enge ka in me ber lo ti sar sara Jenjini nen chuan phur takina in zui chuaka rail station a thu in an chuan na tur chu rail parukna ni a rail chuak ma sa zong zong an chuak kim to a rei tak an nga nuwa chuan an chuan na tur chu ron thlengin rail lampani na in zui pheya bo shu chuan thulle ma yang ti in a let pui le ta daya thut pha chuan paper la chuakin Jenjinin ati tur ziak ro ti a alo soi ang khan alo ziak tlar du hi alo ni a ama saber chu a han thai chia a adot tu chu tile turin an kal le a kongsira chuan guitar phorin Jenjini ne na chuan hemi hmuna hian mi puyan tlema ka zayanga satilai sonwa thula min lo thlir ro ti in Jenjini chuan a pia tang chuan a lo thlira chumi nu chuan adota an ti le tur in ti hlim na sang an nei le a bo shu po in anat na wanga aril ruha na te po thei ngilin a chung te bula po hlim thei lo lain hlim takin Jenjini bula chuan ni lengin huna manga roller coaster ate chuangin hlim takin an nui bok boka anin fiama an nuya natna nei lo ang mai zan lam thlengin an om duna bo shu chuan sky huila chuan a chuan pui ta nge mai Jenjini chuan mun sang hlo wangin noi lama en thangam hau lawa bo shu chuan a en china a om dan chu nui tetin bo shu chuan sky huila kan om boka hetiang huna hi chuan romantic tura sin ti in Jenjini chuan mun sang hlo thu a ron shil leta bo shu chuan nui tet pa in roller coaster hlau chuang si lo ti in Jenjini chuan in thiam lo deuh ti in khata te kha chuan kabulai omalom ti na changa bo shu chuan ibula ko om rengalom hei ti in a ipte tang chuan telescope ron phor chuaka vo in hi Chinese lovers day ania tunang huna hian sky huila chuang te zinga atam ber chu asang lai beran thenin a in kiss chin kan ti ve do na mi a han ting ha thora
jen jeni chuan tiang thu loi lo eng news nge moi thiar thin ni ti na lo chang le ta bo shu chuan asang lai ber kan thlen khian thil pakhat kan ti anga ya kan ti lo chuan kan dam chung in kan in hnial rengang kan in lai chin na siam thatna tur hian kan ti nge ngai lo ma han ti le a ron tol nai te enga ti nge ma min hlat em reng le ti in jen jen chu tol nai turin ti a jen jen chu tol nai du chuang lo bo shu chuan lo om nai ro ti in jen jen in rin lo lai chuan avaki sta thuta rang takin le lam hoi ngalin jen jen in ring lo lutuk le makti box si chuan jeng bo shu eng thil nge moi ti le ron hoi te ti in abana chon ava beng thlor thlora jeng bo shu ron hoi te ati le che chu bo shu chu ron hoin avoi ni na tan avakis le a